ka channel min subscribe sak tu te in zawa in chi bai le vek ule Mittui luangin kiran rel lo Pasaltha Rothuama le Keimi bungsom le pariat na ngai thlak lo hun le ta a min ngai thlak sak thin tu te chunga kaloma like le comment te min war sak ve ram turin in khongai na karon dila tin ka channel link te po hi khongaya min lo share sak ve ram turin in khongai na karon dilin karon ngen le ani e Mittui luangin kiran rel lo Pasaltha Rothuama le Keimi bungsom le pariat na Rothuama chuan in chunga lu le thleng chuan sakai ni e ma se ka zukbi thlak le lai chuan mutalo tum me ka chutai ro chuan ching mami alo ni le to a han ti a lian ki ma chuan ka thuriat jet chuan min bar khai nge mai kan lal fanu chuan le mel tra a pasal ni chak ngoi kan lo ni hlom ve nen ti in na lo clip ve le a Rothuama chuan engpo ni se kan thil hriat hi kan thi le dam hril thei ani miau maya chu wangin kan zep thei le kan dam rei ani mai mela soi chu lo ve ve a kan ti ani ang chu a chan chu kan lal chung ko thuruk top ani miau wa lal pui soi la om zia chu in thil hran kan ngai lo top hlom hi a han ti a lian ki ma chuan buk ngau pa hian chu zong adik na me ve ani le ching ma mi bok chuan soi le ta ila nakina anu puya na betu te po ala munge yanga tuna po a munual to inarin oma ani yang lal fanu mel thatan chuan chuti huna chuan engtin nge ni zela irin tin na thian pa chu a han zot le a Rothuama chuan chuti anga engma har sana lowang Keimi te chu ani changlo po an oma engma mi hring pa ngai lo le chen pui theilo an ni na hle nem pasal po nei se afim khur thiam phei chuan an the chuak lo topang maro chu engkim a pasal tur po hriat tirsa an du jok chu karing a han ti a lian ki ma chuan khai a chu tiangin Keimi ti hresa nei du le nei nga manom donim ni tin da lo zot wata Rothuama chuan mai maya engma lo lo ka ti chu an du huna sakeya in ti chang thei ani maya pasal fanau pon nei thei vek thawalom ingai kholo lutuk mai ni kha ti na han chang le a lian ki ma chuan amak don ngai ve mole o ti te engpo ni se ikal phot mai te ang ti in savave tur chuan ramlaman pandun ta a thim limania nau pangrol ho chu kholaya an pon to naka a thenain biruk siak lain a then ain selem chai buka tual mei chem tok la bolo a thenan lo in tira mei kaya buka chutia nau pangpon to naka ra chuan tlangwal ten zulbuk laman pan ve thunga zulbuka chuan walu pa hovin ti khochang soin alo ngai thatu tlangwal ho chu an nui le hak thina walu pa chuan engdang an soilo an lal fanu mel that zia le han ke thluk dur mai an chak zia an sebra tuime kaloni a Rothuama te thian dun po muang changin an ron lut ve a walu pa ho ti chu ngoi rengin ngai thlave kara walu pa ho ti a chuan Rothuama meu po anui ve suna reivak lawa leng len ar ron kontak thlia chuan tlangwal ho chu nula rem turin an chuak dar ta sanga an chu anu chuan lian ki ma chuan kan walu pa chuan kan thil thriat thi hrewe ngat se khati chuan sep du bik leilonge a han ti a Rothuama chu alo nui ru a lian ki ma bok chuan zanin chu kan khonula to ber kungi ngat i han rim ve te reng ang khai ati chuan Rothuama chuan fiam thuti tak deuh hian kan lal fanu he tiang lo ni ta ka chuan iti dewem ni alo ti a lian ki ma chu nui thadu lo nge mai mual chuan khonula to le rim hlo ber mai kungi te na chuan a han chuang kai ve tange ya kungi hi a mel that mai ba ka mi biang biak a thiam em a min ngai zong tai muti tur vek hian a hriat maya a in leng te zinga tu ma biak chiat le
lung nura trin tira nei ngai lo reng reng chu wang po chu ani mai thei e in lenga nga thein ngai zong tu po anga viau mai ma se chu tak chu tunge ngai zon ruk ve ti hriat ti har tu ani le hlau thunga ama hi atai ma em em a apian thaina hleitling bok nen mi thin le khor in kalpui tuma hanin muthiam lo thel thel po anom le zau thin reng ani chu tiang nula mi ngai zon ron ani chunge ro chuan Rothuama te thian du ne ro an leng khat le thunga mel tha an ti lo bik po ani lova nulami lutuk lem lo ve ve an ni awang le Rothuama ngat phei chu me thai fa ve mai ani a chu chapa nam chom tlangwal alo la ni le zel nen nula mel tha le to hi rim chak na nei ngai lo thluk ani maro chu thian te ak rul ak thei lo ero du bik ngai lo ani na chuan hemi tum po hian a thian pa chu azui ve chau ani mai e Rothuama te thian dun mela mu chuan ati dan pa ngain kungi chuan alo belum lam na sa hle mai a tlangwal dang lo te thik thei chi asi lo hian akhat moi tokin abedeu renga an thloma chungchang te zotin a in leng te chu abe som pe em em a Rothuama chuan a rul tok lek lek a changin an nula riam chuan bia belo ma se adu zok ma a ma se kungila chuan ron leng khat deuh ni a hriat wange abe pe phian maya ti ti phung chang chi hrang hrang an soi hnu chuan leng hon ar aron khon ta ka wangin tlangwal leng ho chu an tin ta dia ka an mol kil upa fapamin thang zora le thian te ro chu hon ve mai zai an la rel lo tlat mai an hon konga chuan lian kim chuan thang zora le thian te kha an la hnu fual don ang hle mai an ti chuak phong mai a Rothuama chuan chui thik de vem ni hello ti ve bawa lian kim chuan thik de chu thik la lo ve a maro chu leng hon ar me poina no hon zo lo chu kung mit mei an mu bi kan nge yang tin a lo changa Rothuama chuan ani mai thei ti chavin a lo chang le a ti chuan zolbuk lampan chuan an kal ta zela an hriat manglo karin hun chu akal duak duaka ni le thla alo liam le tareng mai mual chuan khuwa po an in ral rin na te alo tla hniam ve hret hreta a chan ber po an leido khuwa atanga run na le chanchin dum lo an hriat lo wang ani ber ome maro chu a hma a khati tak maya an thu alo in mu to lo wang khan mual chuan lal le upa ho ero chuan ngoi bo pui mai zong an tuma zong lo mai chu chu an ro rel aron lang chuk le ta a bu seng zo le pol tlak rola an leido khuwa chu run an rel le tamau mai an in rin lo laya an ma ni zo kan ron be mai lo thon thuwa ral vengero an la in da zan tina an ni ro chuan a hun taka chet la kan tumru hle alo ni chutia ral do thu an rel tlanga win zolbuk riek tlangwal ho bula aron puan me chuan mual chuan khotlangwal le Pasaltha ho chuan phur tlang khop mai a hun tur tak la chiang lo ma se aru kinan loin pu cha sau sau hloma Rothuama te thian dun po anom mai mai lo Rothuama liam chu adam chianga ngai the ni to a lian ki ma ero mel marun tur em chuan ala ngai tu om dewa ma se ama ber chu a phur phur le achak to atang re usi a Rothuama chuan ngai tu aro viau mai chutia mel makhua be tura aru ka Pasaltha le tlangwal ho in bot sai ruk sau sau lai chuan tlai khat chu an khomei thai pakhat ve hong lo le tamau mai azong turin tlangwal tamjok chu an liam ngal ngu a Rothuama te ro chu an ral ven zan ani le ta ka wangin an kal ve talowa chumi zan chuan lian ki ma po en ti dam that to em awangin ral ven chu adu ve tatlat mai ti chuan upa ho chuan ral venga an ruat ve tange nge a chutia Rothuama ne na an ral ve na zona tak mai chuan ching ma mi chu aron chuak le ta zan zan mai amit pahnih chu ada thiang rol maya atira tak phei chuan lian ki ma chuan ching ma mi ani yang ti kha alo theingil man to chuni in ka mai han tum ta a ma se chu vele Rothuama chuan asilai chu alo vai thak sak ngal wata
chuta chuan lian kima poina thiam vele ngal thuaya chutia han thiat thiam china chuan arab le ta em zoka Rothuama nen chuan ngoi rengin an en dun ran maya sakela chuan mit khap lek lovin a en boka chutia ngoi renga ringi alain en nu chuan sakei chu muang changin atol bo le ta a lian kima chuan kalo mang hil man pe ka lo mole han ti a Rothuama ro chuan alo chang mi alo thung chumi zan an ral ve na tanga ni thumna chuan lian kima chuan lal hnen na tanga leng tur somna adong tanol mai angai na hrelo zetin chu thuron hril tu an khotla ngau chu a en reng rengot tamaya kaltur nge niang kallo tur ti a han ngai tu angiala a thian pa Rothuama berla han ron turin aram wak bodai mai boxi a chung tela han hril chi zia zang ni ina hresi lova aril ruwa boi tamap mai a chan po ching mami chungchang wanga ron ko tir an ni aring ngal maya a chan dan tu reng reng a hrelovani ti chuan rel rutak chung chuan akal lo thei si lova aril ruwa ero zam na hlir ani thung lo zot ta se engtin nge chanang ti rengot mai ngai tu lai chuan lalin chu a thlengani chopchil tamai le lian kimaril ruha lutuk chu a han hui pop popa lalina han lut chu le aru khian boru ka ritchur mai na hria a an lal pa le lal nu chuan tongkam thatak khian an lo be bor bor chungin angai bel nge ni nidanga alut nen chuan ai nang thei hau lo mai lal chuan chhun lama na te zotin engenge mo han soipui luama lian kima chuan arul tok te a changin tuma misrang le mul kil upa tak ngel po anom lo chu makati nge mai chu chuan angai that lo na po ti zuala chuta le lian kima lo tho nang nge chuan anal pa chuan nang hi ka kho Pasaltha huai sen le tlangwal tlom ngai ini ti ka hai lova chutiang mihring na chu laltan po du sak le vo lo thei po ani hek lo chu wangin ke ngei po hian ka du sak na hi atam theyang bera hlan che ka du ani ti na han fui ma sa te a lian ki ma chuan chan ngai na po hrelo lalpo en ngam lo chuan lalpa ki ai huaisen le Pasaltha tlom ngai te vek an ni zo kasin alo ti khur dara an lal chuan chu tlangwal tu po ti dan tu reng ani ma se I huaisen zia le ka khole tuitana banrin omini zia chu Keimi po hian ka hai love a han ti le a lian ki ma chuan chan le mai dan tur hai cham ta kher mai ngoi reng chuan an lal ma chuan a thuran maya an lal pa chuan muang fan ru hian eng po ni se kha ke ma nge hian ka zu pui thlum thaber hi ka han le te ang che ti in fen thlir khat lung mai chuan a han thli chuaka lian ke ma chuan lo hniala du me ma se engin nge mol a hrelo a chet theilo baka a kha chi tlat mai an lal chuan nang ka khole tuitana tlangwal rin om le huaisen hian han tlak ma sa te le ti pa a fen thlira ron pek chu en po en ngam mang lo hian alo ban khur dara lian ki ma chuan a huaisen na zong som khomin lalpa hei zong ke ai phu zo kan tam lu la mai ka in thei lo han ti a an lal chuan kein ka pek to lalo anom thei don em ni ngai le me nei zet thian han te le a lian ke ma chuan lal ti thinur chu a hlau si mani in thiam lo chung chuan fen thlira zu chu han khiat ta a an lal chuan tho khat pop ro khai tlangwal alo ti box sia wang chuan in zo lo ngam hek lo le a tho khat tapiap maya chuta chuan an lal pa chu hlim takhian anui ta huwa ama zonga meldur takpo kha choble chilin alo eng le ta suwa mai an lal chuan lian ke madara ben thuk pa chuan iti tha etlangwal minaran mai zong ini lo ti tu na mai po khan ka the thei zunia a han ti chuan lian ke ma chu alo nui ve suna ti enge mo han soi nu chuan an lal chuan lian ki ma in tur chu fen thlir khat pam hian han thlile ta a lian ki ma lo rui de phul to chuan ol samte alo la in an thok khat le piap maya
chuta chuan duh bakin lian kima chu tong duh ta chu hun chu an lal fing zet chuan alo nga ngar ani awangin lian kima chu a han fak le luam phota lian kima po lom vur thei ta khop mai chuta an lal chuan ani le tlangwal hei kan chung ko din mun le kan thuruk poi hrevekanga hei hi engtia hria nge nia engtia han sin fel chi nge moni ngai le kan buai em mai zong ani hi a han ti a chu vele lian kima chuan engma ngai tu chiang leilo hian ka thian pa Rothuama hne na tangin mole a han ti tamaya chu atong kam khat lek chuan eng tiang taka poinge a soidon ti reng a hrephak lo anlal chuan kalorin dan chi ani chu hei thian pa po hi doi lo tak mai chu ni in ka hria ama chak mai ba ka tlom ngai em boka a hriat na te hi chak em maya ti han hria nge moni le ti na han zot non le a lian ke ma chuan a thian pa ina ching ma mi Keimi ani na hriat chu dan a hril zong chu a soi fai ta leng maya anlal chu meng dur khui chung hian alo bu ngau ngawa ma se lal mela thinrim na lo lang chuak po chu lian ke ma chuan a mu phak to hau si lo an ti na zong lo hrephak vek ching ma mi chuan karinang chi ani tin anu bula chuan alo phun ve sapa anu chuan boite lungai reng su ichunga engpoi pang ma thleng lowang nang mangai tu inu le pa kan dam chung hi chuan ti in alo nem ve mol boka anlal chuan ani le tlangwal hei kan fanu chu a hmel le pumrua chu keini fanu akar chuan thu ni su se makpa tur te hi hetiang kan lo ni ta ka chuan kan hupur lo theilowa nangang tlangwal chuan om le in nga na tlak te hi chu mu zo lo mai la kan tum tok te chu kan chambik lo tura kan han ngai thla ve ngota ti in thiam tak main lian ki ma chu a han ve thlem ngal zata lian ki ma chuan ke niang tan zong wana ra ang lavani a maro chu nang ni thu ani a khoilal fa panupuya po loi se kan lom zong kim thowang le tin lo chang ve buala an lal chuan ke ni zongin ke ni lal kan ni mai awanga lal fa pa khera nei tir hi kan tumani lem lova a mangai tu le ani na zong puma hlia khu thei tur hi kan zong ani ber mai han ti chuan lian ki ma chu anui vara alom mel kher mai ma se chutia lal fanu meu be se anga lan chu adu in angam bik lova chan dan tu ra vai ta hle mai an lal chuan zu han thlit le a chu po chu han tho khat le pap maya chu ta meu chuan lian ki ma chu atong thape meu to lova biak po a biak tlak to lo cha chu ni lian ki ma thu bulok lok chu an lal chuan ngau chungin a en renga reilo te a lian ki ma chu banglai ngengin amu hil ta bor mai an lal thin rim chu ha chang thil rap chungin vai bela fop ko ka eng mai ro chu a soi chuak lo mual chuan kholal hi a thin rim vor to pa chuan a tong ngai lova tuna om danang chi a hian om thin ma se hetiang taka thin rim ero hi chu anei khat khop mai lalnu chuan a pasal chu a hmel le om dana biak ngaman ri lo ti hre chiang le mai chingma mi hne na chuan boite eng kan ti nge mani le ke ni chung hi kan wana wa han dui chuang bik tak em lung che tak hian a han ti a chingma mi chuan chan ngai na reng a hrelo anu bok chuan boite ifim khur lo lu tukani voitam an hre chuak hlawang che phim khur o katimol mol thin che kha ni si o a han ti a chingma mi chuan kanu ka thei top chuan ka phim khur ve sin Rothuama hi alo finglu lai mani a han ti a chingma mi pa chuan vin teng zet mai hian nangni me che pani kha lo ngoi chip cham ro u ka chok mok mai tur che u ania aron ti chuan an ngoi dun chiang kher mai o takngial pon thian thangam talo chingma mi pa bok chuan in pani khan he zuru hiron johnson ula chingmam i khuma khan mut puiro a han ti chum le muk maya a o chu ne lom lovin han hnil ngam chi zia zang ani lo ti chuan lian ki ma zuru mu hil chu
zo lovin ching mami te nu fa chuan kuma an zon phei ta a ching mami nu chuan zoi te hian boite ipa soi ang zel chuan omang che o a han ti a ching mami chuan a chang lo anu chuan ngoi rengin a kal san ta a ching mami po lian ki ma ke nga chuan chak lo te ma se amu ve ta nge a zinga han thang har lol chu lian ki ma chu hoi na sa ngei mai amit nuai na han che hruda abula ching mami lo mu ve reng a han mu phei chuan a tho ka ngal o ka chuta ari na chu lal in ani ti a hre chuak ngal boka rang taka in per thovin tlan ho ngal han tuma ma se an lal chu pona alo ve thuak mai ti han mu zui le ngal zata amang ange mai le an lal chuan lo mu ve in kha ni zan lami Mittui theimo karin a in thom la kha in nei reya min ti mu hil thei le ne mole a han ti mai chu lian ki ma chuan en po en ngam reng lo ani na taka chuan sing mami bula ariak ti po en hrelowa zana engtin nge hunan man ti phei chu hrelo takani zana lalpa ne na anzu in dun bak eng ma hriata nei lo han ngai tu kir le tur po in tuna tak khi chuan aril ru amang veka soi tur le tong tur reng a hrelo an lal chuan lian ki ma dara chuan ron beng thuka heti lama hian ron kalte khai tuna chuan lalmak pa ini don ta boka chung karo reli han nei dun te ang khai ati phei chuan lian ki ma chu aril ru buai em maya eng ma hriat thiam nei si lo an lal pa la chu azui lo ngam si lova zingkar ma ni se a thlan fim chuan a ron bol tak mai tapsaka chuan in matonin a han thu dun taran maya lian ki ma chu a khur zai mai ngam le ngam lo hian lalpa min hre thiam la engma hi ka hre thiam lo le mai a han ti tham chuak maya ma se an lalpa mela mu meu chuan alom zong soi lo ti chiang kher mai ma se a soi zo vek to si a an lal chuan lian ki ma chu amel run maya lian ki ma chu azam chena sangei mai chuta le nang mi chedai kilkarami in keimul chuan lal ka fanu duat lai le nei chhun i but pui hnuwa khatiang khan min la zot ngam fo mo a han ti thum cher chuk maya lian ki ma chuan chila lo lem dok mai an lal buk chuan ka fanu mel tha le duam hi Keimi ani ti thu hi kan chung kwa le nang i thian pa bakin an threlova chu wangin rem karuat don ani chu ipomangai dona ipom du lo ni ero chuan nang le chung te zong i thian pa le chung te zong sialangin ka chhun hlum vek cheu a han ti tamaya lian ki matan chuan du thlan tur awang tarai rai le mai lalpa chuan heti hian na rem ruat na chu a han soita a kan leido khuwa hi naktip maya kan run dona chumi ma zong chuan i thian pa Rothuama hi i mutur ani lawang kan run don nia ero i mu theianga nang ne na kanin biak chung chang le kan ti na ero hi chu i thian pa hian eng ma hre tur ani lo a han ti phota lian ki ma chu alo bunguta chuta han soi zom le in Rothuama huai sen zia le chak zia chu kan hreveka kan ral do huna po kan ma chuan ber tur ani ani tel chuan kan hlotling nge yang ti po soilo waleng ani a ral kan do hlotlin zo anang hian i thian pa chu i thatang i tha dan turero a thon pa in kalarel le ang chumi zo ka fanu nen hian in neyanga ka thi hnuwa he ka din mun hi i ron chel zuinga lalini don ti na ni chu ma se idam chungin ka fanu hi i then tur ani lo tin ani na dik tak hi tu mai nan hre chuak tur ani lawang a han ti le dap maya lian ki ma chu a khur bap mai khati zong kha bung som pariat na chu alo ni le ta a bung som pakona in lo ngai chang le theu don nia